chante pau tu YouTube channel a kan lo lo ma che Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Mandeu Khan Muntrakhwa thi dan tang lam devin no pang pani an thia pakhat chu mong ku nga tanga tla hlum ni in pakhat chu tui khu a tla hlumani no pang pakhat jok tlak hlum na tui khu hi munthra tanga mai te khopan na kong kam mai troi tlang noi maya omani a he thil thlen nu hian an sa kang zui ta nge ome heng mi pano pang pani te thi nu hian thil soi neu om tana mai te le munthra in kar kong tui khu pulvela phei chuan mania kalpo nuam antivak lo ani ome helai konga hian papakat chuan mi pano pang sawa ve chu bikin aphur hoa ma se khuwa thlen chuan ami pano pang phur chu alo chuang to lo achuk lai om reng a hrelo bokanti soi neu a om ta fowa helai konga ka thian pa in a thil ton le a hnuwa a ton zui le mak ve tak mai chu kan soi don ani kan khuwa hwal tu hi injan hi chuang hret kan nia nun phung zalen teuh tak kan ni in mi khwalten khonuama an soi ve fo ani bok tuma han ngai san u chuk hi kan nei ngai meu lova milang saron jin ang chi te po hi mi pa ngai ena kan lo en mai chang om chok kumsang ni som pakwa kha ni a kanu le paten anin nei jubili an loma heti la hian ke chu aizola ka oma rau kholna wangin ka ho theilova ka telve theilo ta nge mai te khuatangin kan chung te po an kalve nuala chung zinga chuan kapa u fapa pakhat aron telve a ka u hi hwal tu khwa no panlai tanga ka kom thin chuan te nen anin kom thin nge a in nei jubili lomna azo nu chuan ka thian pa chuan te chuan ka u chu an khothleng a thla hota a mai te le hual tu hi lamliana kanin kalpo theilova tunma chuan troi tlang dung ne na bok thiang rual mai kon pui tlang dung kan ti ngo cha thazet tuna troi welf changchuri huam chung ni talama khian jibro tin kan kalpo thina hei hi hlui hlon to ni in tuna chuan keya kal theina chau anita tuna lir theya in kalpo dan om chun chu kan khuatanga selinga kalin keifanga tangin rul chom le rualung paltlangin mual pheng kan luta troi zolut le in mai te chu apo theini chu lo le chuan chingchi patanga ser chip lam konga kalin chingchip khodai munthra penga pengin munthra kan luta munthra tang chuan zibro thalem lo takin mai te chu aponi ka thian pain ka u athla hian munthalam konga hian an kala soito angin mai te le munthra in kalpo na zibro thi athalo em maya troi tlang pang le lam nuai khwal tu eplo lama akal phaya munthra tanga hlavak lo kongbul maya hian si tuiring tui khwa a oma chu tui khwa chuan no pang ho an cheng thrin ani tumkhat chu vandoi thlak tak main no pang tui cheng zinga pakhat chu atla hlum ta hlau maya he no pang tlak hlum nu atang hian chu tui khwa le a che vel chuan soizui a hlo ta fo maya chulai mun an tlan lai chuan ka u chuan te hena helai hi an sei sang deuh thina engenge mo an thin an tia mania kal du vakpon omlo atia chumi tum chuan engma hrelem lovin an kaltlang thamaya thil dang lampo an tong lem lo bok chuan te point ka u thil soi chu angai tu zui lem lova a thei ngil zui dai nge mai te an han thlenga riak turin chuan te chu an soma anila tapek chuan zuin tura omlo chun ka riak peilo atia tuna chuan te hian chu in to lo zu chu ka u chuan han zon pui sak zaka ma se an khuwa zu zuar anom lo wangin leitur awang kher mai chunolama chuan a ho tange a an kallama ka u in a soi mi in thil an hrin a thin chu a thlenga ka u thil soi kha alongai tu azui to lem lo wangin a chola
thlifim te tho in chulai hmun chu anuam reuh em boka kan chawl lok te ang atia secret te tanin abai ka hunga a chawl tarenga chutia a chawl muan der der lai chuan khoimo tang hian chuante ti in a hminga thian naupang o nge mai hian aron ko tatlat mai an hoi kuala a hnunglam malam dingle veite chu a en kuala ma se tu ma mulo abeng cheri ani ringin engwaka angai zui lem lova kaltamai lo chuan ala chawl zui ta zela chuta chu naupang o bok chuan chuante ti in a hming bok chuan aron ko le ta an hoi kual le a tuma ala hmu chuang lo kallama ka u thu sei kha a hret chuak ta a chol na hmun la naupang tlak hlum na tui khwa bul ngei mai kha alo ni si nuam lo ati tariau maya angai athata hlek lo mai abai ka tinunga man mo tak konga chiata wanga man mo hlei thei boxi lovin mun thalam panin atlanta bob bopa dar thum vela mun tha thlenga mel hriateina chola athil tonte chu a han soya anila chuan nui chungin satilai sa chu an sei fowasin an lo ti sam eta hotlang lawariak mai turin an tia ma se tlangwal thazarual hoklak lak lo ti taka zuin turam lo chun ka peilo ti bok chuan a chang le a zuin tur chu an han zon sakle ta zak zaka an mule ta chuang lo adu an mu tak lova chuan a hotlang le tange nge a tlai deuh to taka mun tha a chua sana mun tha le chingchi pin kar konga hian kong en kol tu te bu ka oma vai an ni nge nge vai ho bu ka chuan vot ati wangin a chol zoka arila tam hle a ma se tong anin hriat po lo wangin anin pe pop hlei thei lova an chu me te chu a han ei sak nok nok thowa ka uin saki sarep a hon tir te chu ro in a eya vai ho po chuan a saki sarep chu ei an dil ve a vai ho nen chuan an ei tlang ta nge nge ani vai ho buka a chol hadam nu chuan akal le ta a heti la hian athim thut thut to a vai ho buka tanga a chhuah nu chuan thlam pakhat atlan pel ti chiang takin ala soi theya hun a hriat hun per chu daruk vel ni in a soya ma se a hnuwa a chunga thil thleng chu a har chhuale ma chuan a hreta lovani an har chhuah chuan kongsira hian alo le teng maya ana kham thuma asil hle ani a bike po abul loka chuan alo oma ma se mak deuh mai chu bike chu kongsira thatak le pangai tak hian alo in hung thathlap boxi a phone chu zongin a han dapa ti engin dar sa ta han ina zan lai dar som pani arito achunga thil thleng chu a hrethiam lo hle mai bike dar thalanga phone eng mangin a hanin ena a mai vel chu thi hian alo chia pia nuai ni ti an mu chia chu ama le ama chu ain rap deuh lek lek hiala ni ko shelova om dan chia le a chet su lai om vel reng reng a shelova zu in tur a mu zo lo wang khan zu a roi lova chutia kong sir mu thei maya alo le treng le a bike lo in hung thathlap mai boxi chu mak ati em ema a bike indicator light la a chia a chu a bike ka alo in da fel thlap tho boxi bike shim shim a po chu a chua san to muntra kholam hoin alo in main stand thlap bok achunga enge thleng ti chu hanrin ngai na po a hrelo a phone po a bike ke hnung bul chia a tayar silo deuh sia lo omani a bike kha hnung tol ta se a phone chu a chil thei chia tur hian alo omani han tlan ho zui le chi zia zang ani lo wangin cholna tur zong ta a atlan pel tak vai bu ka tang khan minit som panga vel pak ala tlan kherin aring lova thlama tlan pel boka wang khan chu thlam lampan chuan alet le ta a thlama chuan lutin a mai thin wai mai chu a thei ang angin atifaya thlama mutbu lom chu a pot thlathopa a chaw em ema a khur tran to a chu wangin pon thua chuan ain zial hlom topa amu hil zuita ani ang a har le me chuan khuwa alo war to a mai chu aduk chura chingchip lampanin muang changin ain khal chuak le ta ni khatia a har chuak khan
triau chum alo jam phui chu ka ama po dain ati huwa athuam no a hu vek bok akhua a signal char chara hetianga om nu hian bike po khal harsa atia alu a so wang po ani mai thei atlan ngor zonga alu ka chu ngul to thu a soyani tun thleng hian mun thale mai te in kar kong tui khua a ming nge ya ron ko tu no pang ole a hnuwa a chet sual dan hi han ngai ruat dan thiam har alati reng thu a soyani athil ton hretu then khat chuan no pang thla khan a zuenga anam thluan yang ti te an oma ma se ama chuan rin thu thilin khowot khan min met chomolanga ni kho thelovin ka omanga ka tluanga ni kho thelova ka tlu chu vai hovin min hmunga min buai puingam lovaniang ti in asoina a hemi tuma athil ton hi mak ati hlea athilo chu van nei ainti em bok he athil ton hi kumsang ni som ni Christmas mang tura aizol tanga hual tu ka ho chho khan kanau ten an soi zawa ma se kim chang takin an soi lova chu athil ton chuan ka benga ver tariau maya ka ho vele rem chang masabera ka thian pa chuan te hi ka kom zuita a chuta min hril chu ni tunge ama boi pui silva a bike kha mun thalam hoya lo hung thathlapang ti hi zona om theini a vai hovin mu in boi pui ngam lo ta po chu lo ni se vai ho buk kha minit som panga velin akal san to a mun thale chingchi bin kar kong hi metal to ania mai tele mun tha in kar kong anga chhia ani velova lir thaya mit som panga tlan chu thui ve takaniang vai ho khan zan thila le ngal andron mu phato kher donem ni ti hi zona om thei ani le bok motor vei wak dangin muni se mani mi zo pui tlua hliam tur chu boy som zui om takani boxi amak veria vani mun thale mai te in kara ama hming nge yaron ko tu no pang pokha he khovel zau taka hian thil mak tam tak a oma a then chu ani na tak sir chiana hriat to ani lain a then ero zirfe nu po a hriat chian har tak te po an nia ti sapielam thila po hian thil mak le taksi tam tak a om ni in alang tharau le ram hoi in lar mu to le tong to te po an oma heng hi oilo sakngot chi po ani lo mai thei atong le hria mutu anom ve miau sia nampui kan ti te po hian an ngai thu tak viau tho maya mihring tharau he khovela la chambang an mu nia an sei te po hi an ni chuan an lan dan le in lar dana zirin an thin rang thlap nge ani tuntuma po hian mei che pakhatin a hlei rolaya athil ton le mu min hril hi karon soidon ani kumsom panga kani kumani a ani le thlavel chu ka hrito lo thingtlang lama kapa bula ka jin tumin ani a mei chem na tapchak bula hian killi nein onga oma chuta tang chuan zana chuan eng chuakin thenom te in bang chu awa chhun thina vai kha chu khowar lam to khua ala thim lai si hian ka jun chu ka hara chung lai chun pona zun alanga ya chumi tuma ka jung chu thenom te in bang lam ka han hoi phaya kapa te na tanga eng lo chuak killi nein awa chhuna chuan mi hring hlim thla chung kwa ni om tak pathum hi ka va muwa ngai that lo na po kala nei lem lova ka jung zo chu kamu vele maya atuk zana chuan ahma zana ka jun hun angvel thawa jun chuakin ka thole a thenom te bang bok chu ka en le a ma se zan ma sa anglo takin hlim thla pali ka hmuwa ka jung zo ka lut tur chu tu emo hian min ron kawa kan thenom pa o ani ti ka chiang lu tuk ringot lo chok lok te min ron ti ta ni chu ka hlau ta lu tuk chu ka lut ta wata khur hlok hlok chungin kamu vele maya kamu thil le lai po ka hrelo atuka kan thenom pa chu ka zot ta a ani chuan chu tiang huna ka tholo hrim hrim alo tia anu pui po in ati thobok oilo ngot chi ani silo tuk thuan ei line ka chung te ka hrila
ka pa phei chuan tingai min kai tho nga lo atia an choi danin thom eng emo an lo hre thina ni chuta tang chuan banga cardboard kan da thlari angte hi aum le thina kan han en chen la hian engma tla aum ngai chuang si lo hei lo po hi mak ti deuh kalaneya kalano pangviau ti chia ka hria ka kumzat ero ka chiang thei to lo ka pa bula ka omlai ani a zan khat chu kan mu thil vek to hnuwa ka hara kong ka pui tang hian movie vela kan mu thin thla pode uroi ang hi ni berin ka hria mei chia ni ti chu chiang takin kala hria a asam a sei hle bok alo luta tui de na lama pheitlanga alo let le a ka chunga hian aron bua ka thauta wata ka en chianga engma alo si lo lo na chang ka hremi alo kha makkati chumi zan chu Sunday zan ani nge thlanen kanin Aizol veng laili pakata high school kan kalain thlashang ka uma min biruk san khatsu zon mu har khop mai kan sikul hi kongpui chaklama omni in anwai lam chu mi in anlu veka kan sikul kha chhong chung bera om ani a chhong li na nge chhong nga na ka chiang talo kongpui chung zona hian veranda aneya chuta chun classroom emo office emo kaltlang lo chuan ada chho thei ho lo kan sikul thleng tur chuan pon lama temporary step lai chop kong ani berang chu tianga chho char nuwa ain chaklama kong ka pui pakhat chau omatang chuan kan lu thin tuna hian sikul dangin an lu to nge ti chuan tu khat chu ka kalma ang renga sikul thlanga ka thlena ka hoi chho chuan meiche pakhat veranda a ve ton sek hi ka hmu a heu ka kalma ve nen min thlen khal an om thau mai teril ro chungin chak devin ka chawa sikul kong khar ka han thlen chuan kong ka pui socket chu alola in nor kal tlat mai makka tilutuk chuta tanga lut lo tan engti kong zong ma in veranda khan a thlen thei tlat lo a building om dan hi ka soi fia zawe mo chu man mo lutukin ka honga veranda lama chuang classroom paltlangin atlanin ka juk tlan thla a chu vele mei chelo ve sek kha sikul office atlan luta ka zui ve a ani chu office chunga bathroom atlan lut vele a apona chuan ka ngak tarenga ani la chuan tuite chu alei ri huwa aren lo em le ngal a omrei lutuk ta ka ngak ning to boxi tunge ani ka hechak boxi atui le ri po arial rei ta angreng nen kan nei phaile zola diktak chuan mei chia ani wang khan ti poi ka hreni a thom chu ka ngai thlade wangwanga themi ang main are ta tlok mai boxi mak ka ti deuh ta khop mai bathroom kongka ka han en chian chuan ain kal lo ti ka hreta tu po omro se apoi lo ti in ka han nam hong ta thuai maya ngai te tu ma reng an omlo athom te po chiang taka ka hriat ngei kha apo dai chu mai ani lo tui khati zo zai a man na nu ma reng kha mu tura omlo hu pakhat ma omlo ni e thaler ang maya ro le thap alo ni le loitlat makka tilutuk chiang taka ka en fel nu chuan thil tiklo a omani ti in kongka puilam kapana midang lo thlen ka ngak tangot maya ka thian te ho chu an lo thleng sap ti chuan ka thil ton chu ka han thil chuan khami venga omve kan thian pakhat chuan mei chetlei rol pakhat khami veranda tanga kongpuya atlak hlum thu le a hran zeu thu a soita a chuta chuan ka hlau ve ta chau makdeu mai chu karam huai le thlaton tamzok hi a hun line ka hlau ngai mi alo a hnuwa ka hlau chau zelani diktak chuan he tiang ho hi ka ngai na lo ka doi ve na zong tak pakhatan ni mi doi zepemo anti thaidu bik anti hi adik kherlo ke aya doi zok ten an hmule chuang lo mu tuma zon vak chi pon ni lo huisen wanga chau chongot chi la ni heklo he tiang la tong lo te tong ve lo sham turin tu sakna ka hlana cheu experience dom takani mot lo hostela ka thlaton te kumsang ka zakwa somkwa panga khan hostela ka oma
hemi mun hi aizol chimlam nai ani ti bak ka soilo le phot mayang tuna hian he building hi office rang rangatan an lua to a apia maya chuan aizola mun ming chin chiat tlak taka om thang thar te chuan he ming hi an remang to lo inrin siak ve to mai ru o chu kan school hostel chuan makna tak anei ve tlat kalu hmalok hian veng dang atangin tuna kan lun hmuna hian an son ve chawani a omna hmasa a om lai chuan in chung atangte in mi an lo tak chuak thut thina bathroom kal me cheho te po ari grab thin an ti sikul no pang me che pakhat phei chu a buai pha a phailama in enkol torin an pan pui hialani heti la hian kakajen pahni me chia ve ve an luta an ni point hemi chungchang hi chu an thre chiang kalau tui pui vak lo wangin ka zot chik lova kim chang takin ka soi theilo ti chuan kumlak lo taka ka han lut ve ta ni kha khami kum khan sikul thia kalut mantlat tuna ka soimek na huna kal chung hian exam ero sikul dang mingin ka peta dai thung selection a thling zo lo te chan vo min hlan ve a ka fellem lo ti in hremayang chumo sikul no pang somni chuang kan ni ve a ma se panga vel chau pa somjinga khan ka tel vele tlat thung exam an nai ta ka wangin warden chuan lekha minzir ngot pui khop mai thlasik lai ani boxia awat thei khop maya kan hostel khan tlai lamdar khat vela ni a mu a dar kar chan ve nu vela chuan milliam san le mai thin jing mai phi don po in tui khoi that ngam ni heklo ko jungchal kan chuk chi azewa mit ekle kam sir vel kan tuai kol vel mai thin ani uniform ke kordum po suk ai chuan CIP ka jingjok vot takani tuila harsa a choina hlaboksi zan kha chu lekha kan zir hi kongka puizona tak ka thua kunchunga lekha ka chhir lai chuan min entu omtlatin ka hria a ka han hoi chuak chu min thlir tu chu ka stari kha ani tlatlo kongka puya chuan mi pakhat blanket engsin hi dingin min lo en renga angai na ka hrelo lutuk kamit vai moti in kamit kanuai nok maya ka en le a alo la om reng tho ka thian te ho chuan an mu ve MT in ka han hoi kwala tuma dak chuak reng an omlo chupa chu ka fa en le a au ngai chuan ala om ta cheu a chi patang chuan ka en chukta ma semo a mel chu a phetlat mai ka en chuk zela a khup chin nuai lam alang mi alo a om velo chumi a khup zon vela tang chuan a far thla kewa a faral ta thak le ngal heti la hian kamit chu vai tam kanuaya mit vai ani mol silo a far zo chuan vakalin a farna hnu chu ka fa en ngata engma reng alo om ho lo nia a hnuwa ka han soi chuan chupa chanchin hria chu an lo om vetlat mai ani chu Dr. Zirlai kan sarwanga boral ania a thi ma hian blanket eng a sin reng thin bokani a thla hi midang po in an hmuto thin ani ome khatinga ka hmu lai khan launa ka nei mi alo kha mak ka ti le nu no hosteler ho kha zinga kan tlan thina tu khachu office ko ta kan in nga khom la hian kan sikul office pathlara electric bulb chu aron puak ke thut mai tuma ero min perfu lo mei che ho anrak teng tung mai mole zanlama le kha kan zirla hian mutluk hi a ol khop maya thiante ho chu an hrem pha fo mai ma se ke ero warden min mu ma min kai thozel tu fel deuh mai ka nei vetlat room khata kan zir ho vek lo awangin warden in room tang atlo emo a chu zok hlan te hian kalo mu thlu ve thina alo let le ma chi hian mi pakhat hi lokalin min kai tho thina ni achang chun kalo mu thlungai lem lova chutiang huna po chuan alo kal hian ka mu wat sel hoi chuak lo maila kongka alo lu thi chu ka hrevat sela kalo en tareng thina room la ya ban om te po aron kaltlang mia zela a hel ve ngai lo a sot kat ol sam khop mai dam lai thla ni miau hekle ka chunga ero fel khop mai a thla chu kapula lo kalin min bia a kalo chang ve thin anua phei chuan thien te mak ti ka hlo pha hial
enga tinge nang mai tong mol mol zela ti in min zo pha fowa ka soi du ngai chuang lem lo a chan chu kha thla nei tu pa kha kan mi hriat chian ani si a ming chiat le an hlau pha ka du tlat lawani ka hlau mi lo mai ni lovin kain kompui thin tlat zo kha amak mut mai ama wangin shrem ka tur ve ngai lawa alom om ve em alom kami hostela ka omlai ve ka thau silen chunga bok khup zonga mu phar ka khuang khachu ka ngai na lo ve tlat thum atok chuna ka thian te hril pa in ka han tap na no le velani kha za thak ve ta kani ka hlau ve tlat alom ram huain min ron tlo tuna ka soitur hi rong bolna kan chuana hmuna ka sei ve fo mai ka testimony kar la ka tel thina nia tu nu hian kalarap thar le fo thin in fala kan ko sa ve thina chung hun lai chun khovel lam thila po thui tak tlan ve thina ni dik tak chuan so sol rong ka bol pui ka thian thabik tak tak te hi pakhat ma dam anom to lova adam om chun next hit lisa top kani to jokar ero po vat kalatum lem lo pathian khongai na wang chawa vo in ni la mu pha ve kani tak me ve kadam lo hi na tak tak thi ngam hial te point ka om ve fawa chung le kwa te po anin cha khom chang te po a om voi khat phei chu doctor ten adam chuak chung lawang mani in luma in tom hlum mai jok ro ti in hospitala min admit du lo hiala ma se nu le pa te ba kha min mangai tu te tong trai na hlut zia alang chuak tong trai na chang tu chuan an kau na ngai thla a changa ti chuan he thu hi post thei turin kadam le ta ni infala kan la om lai sangni pathum kum khan ka thian te pathum ngot an borala zan kha chu ka thian pa pakhat a thi tanga zan ni thumlok nuwa hian dariat emo dar kwa emo borvela mutmun ka han rem tran chau chuan ka thian ten min ron tlot lat mai ke hi zana leng vak lo chi shrim shrim kania chuti lai chuan ka room kiang mai room danga mu kanu po alamu hil lawa heti la hian thla engemaw za chu ka thil ti thin ka ti lo wangin ka taksa po a in fit that velai takani min tlo tu ka thian te hi thian satlia an ni lo ka thian thaber te pahni an nia ma se min ron tlo dan hi adum lo kheramai an ma li la kha ka ngai na to thlot lo a chan chu an boral ve ve to tlat an tan kong ka puya ron lu kherpo kha atu lawani che kang chu thok le khata karuma an lo om thu ta mishing pa nga in an ti ve thei mi alo tur nge in bangrel vela chuan an bok wak ta ni kha pakhat phai chu ka thau silena aron pakai phei le ngala mu an pe yom don lo ve ngot mai an chimom lu tuk kha ka ngei khop mai ka en reng maya thla emo ram huai emo ka mu changa ka ti thin dan angin kamit fai ani le ni lo hret tumin kamit kanwai le cha cha thin ma se mit vai le mit thla mai zong an lo ni lo kalam hoya an han then thu te po khan hlauna kanei chuang mi lo kha makkati le no no an ni la an huang tau em le ngal ti chuan ka mingei chuan min han kauta a ka thian pa jok chia chia mai chuan jimmy lo in ring ro o nang po kan ron hruai ve vat don chenia a han ti tamai ni kha awara phlak tak ta chuan thok le khata karilwa chuan chumi te chu ka thian te thla ni lovin ram huai shem hun tir kau ka thian boral to te mel hoa ron in la ran ni ti ka hreta ngala atong zok omna ka thau silen chu ka han tlo ta no kani kha tong trai lampo ka ngai to chuang lo khati lai khan ka hlau lo ve top mai ani enga ma ka ngai sak lo an ma ni en reng chungin timna le zamna telmi lovin an ni chu kalbo rang turin ka tia ka bo ta ni kha thuan oi wange an soi turan soi zo to wang zok an ron lang thut ang bokin an bo le ta thut maya room shanamu kanu chuan ka tong lai kha a hre thoi voi aniang amut na tangin min awa engei ti min ron tia kamut mun atang thovin ka thil ton chu ka hril veka atu ka soidan chuan khatianga ka hril ta kha a hlau lutuka
a khur char chara mutpo amu hilmu mal lovani ome keila chuan enga fak kalo ngai lem lova ma se anu zela ka ngai to chuak fawa infala ka omreng chuan sul kong ka zo lenga min la hruai ve tak tak mayang ti te ka ngai to thleng ve fo mai ataka thlen ka du lo pumpel dan kong ero ka hrimol lo ka fel tuang hanti la hi kumthar thu ti mang chawa nget lo ani boxi ka thil ti thin la hi ngei ahar sa anti thina keima ero thil ngei ol sam tak pol ni in ka hria dam lo wang chung te wang emo poisa nei lo wang te le mu tur om lo hrim hrim wang ti po in voi tam ka ngei miawa mak tel lovin simfo maila simmak ero ahar sa hle thung tlat ani hi ti chuan karem hriat dan berin ka duang chi om lo na Mizoram mar top lam thingtlang kho pakhat chu ka pan tawang wanga chumi hnu chuan Manipur leilung hi karap le talo hanti donila atikhlel don tlat Manipur amri huam chin lama om ziribam chu vai khat le langin ka tlo ve tlat ma se imphal ni hek lo le ka kir le to lawani e ka chung te nen po kumni thum hnuwa chau kanin mu pha tare ngani anma ni zokin min ron tlo a anu kum khat hnuwa asam lama an om to boka ka zufin vele ta ni ram huain min vua ziak tu zimi lalnun moya thlasang le ram huai chanchin mi soi ataka tongten an soi po hrewe nual maila mi chanchin soi ni na chin a omba ka inti mual phok theina te po a thleng pal thaya chuwangin keima ton nge atak taka ka ton kalo tho ve ange tha huai ti vel hi ka tong mu ve nual to a then khat chuan hemi chung changa red line magazine in interview min nei na po in share to mai thei voi khat chu Mizoram kot chua lam kholian ve tak pakhata hian Christmas le kumthar mang turin kan kala kumsang zakwa somkwa pakhat kumthar January ni khata chumai in khom ban chun laya thil thlengani hei hi kum som pakhat katlin kum ni in rui hlo chu soilo zuk le muam po heti hun lai hian kala tem chin lo kanin khom na biak in om na hi mual pong tlang dewa om ni in chu mun chu thlan mual ani ngal boka tuna thlan mual tan an la mangem ka hrelawa akhua hi vairam kaldona han tlan pel po hian ka thi to tlata ka zin du le ngai to lo in khom lai chuan chuak ru in athanga thlan pakhat chunga chuan kamua kalo mu hil manani ti chuan ka han har chuan in khom an lo bang to a an lo ho dar vek to a keipo ho tumin kongpui ka pan thla a gate chu ain khar chuan lo wangin du du alua chhuat thei ani a gate chhuat che hian kongpang ngai metal rod azuk po a chu kong chu veng le lamatanga le lam in kalpo na le sikul kalna kongpoi mo takani chutianga kongpui ka po thlak nu chuan ka kalo na tur lamatang chuan mi pakhat lo phei hi ka hmu a chu thlan mual hnuai zon chiani enge mati taka rap na le tri na ka nei deuh tlat maya kan en chian deuh chuan movie vela kan hmu thin ang lukhum chip zum doi thiam emo ram hoi ho khum thin ang korne na in zom hi akhuma adum veka in thuamani in a mel tak ka hmu thei tlat lo ka hlo ema wang chuan ka kalchak ta thuta ta chuan a ron kalchak ve a ka tlana a ron tlan ve le a akha tokin tlan pa in ka hoilet zeu zeu thin min pa chuan ama tang chuan ama ang chia chia an lo chuak ta char maya kongpui chu an khat ta vek mai arap om tu khop mai in pakhata hian kongpui ana thingkhon an lo neya chumi zon an thlen chuan thingfak chu pakhat te in an la ngau maya amak lutuk an kota kha thingfak kha a om vele taltum baseball bet anga hian achang zelani ti chuan katlan zela kumtharni chhun lai ani boka kotlai le in bathlar vela chuan mi an thu ve nual hloma ma se tuma ka po ngamlo katlan char maya chunga mi lo om ho tong po chu ka hre thau mai so mi a temin tia chhun pachanga katlan chelai mutan chuan mi a emo ti mai om reng la kani min tu te kha an mu ve tlat si lo
kan in thui zong hi ka hrialova ma se keya kalpa ngaya kalchu nita ila min tanna tanga kan top na thleng hi minute somni vel kalchu aniang katlan chakle an tlan chaka katlan mon le an muang dewa ma se top lama chuan katlan hlei thei to lova kapetek nok noka chuti lai chuan khami khuwa ka thian chhar thar te ka hmu a kan hin tok trepa an kianga in hum himna ka be sei tho bok nen katlan zoi ta hle ani ka thian te bul ka thlen don trepa chuan min phata a du sen chuan an du hun huna min pha in min man pet thei nge yang min fia mani karing min han phak che chuan an zinga pakat chuan atiang chuan ka mai ting lama hian min hlap chor maya na takani masekat luk main ka thian pa chuan min dom man hlawa ti chuan ni khuwa ka hriat lo zui wangin konga chuan min zalta a min hlap tu kha an hmulo ma se kapetek khan kawapu a ka thlutur kha min lo domani anua an soile danin khatia kawapu a ka zoi tak veka chuan min muttira kamit chumeng thawin kamit mutum alang mi alwani ome min boy som chun zoma ka har chuat chuan min lo rap deuh hloma ka har hnu po chuan ka chau ba ka min hlapna ka mai kha ana em maya pem ero apem lo ma se ahnu kum engama za thleng kha aval kan ti don nge serang deuh hian a om chun zom tlat hei hi ram huai ka ton masak ber trumani ka soi tak le kalaron soi le turte hi atak tak ka phuat chop ni lo ka ton nge yani ti min hriat sak turin ka ngen chewa han soi chua ni khu a min nui zat le dot phuat chop soya min pu thin na wang hian ka soi du vak ngai lo kha tharum kha ziak tu PJS Stephen kan khuwa a kum upato tak pakhat chu ana tho na hmuna thingin adel hlum pala zanlama lumen turin an ina chuan kan leng khoma zanlaya tak mai chuan power connection atop ta hlau mai amang an thak du ngei mai mi kan tam vak lova athanem ngai zolte chau chu kan om to ni chu kan len khom na in pi aloka chuan thlan mua la oma chutia zanlaya karen om lo lai chuan thlipui thom nge thil dang thom ti hriat lo chu thlan mua lama tang chuan aron rele huau thina bati le lal trin kan chit te chu an al thadu ta reng lo mai boka hlau du tan chuan hlau om takani chutiang boruak om lai chuan khuang pulamin hla an han la le a hla an han lak le po chuan zai atui mo ta hle maya hla pakhat kan sak zo chuan thomak tanglam tak mai aron om le ta a thlan mual mong lama chuan thlipuina satak ang mai thom hi aron rita a zoi saphian tu emo chuan kan mi thi hian thla ani ni don hi ti in kil khata tang chuan aron soya thlan mola chuan harim tong taka na thok ang mai hian tu emo hi a thohok khoka arum mut mai bok kan han ngoi da ka ruwa tam tak sur buan ang mai hian thlan molama bok chuan thoma om le ta a ruwa mol liam sur hun lai ani bok nen ruwa chu alo ni nge ya aron sur ta chutia ruwa sur lai chuan kan khuang pu chuan ringleng longin hla a han la le a kan han sale ta dal maya ruwa po chu asur bang vele ngal mai bok chutia ruwa a han che chu in hnuai lama chuan thom mak danglam tak aron om ta thut mai le chu thom chu ari hula arum le ngut thin bok har sataka thok la trok nen hian ka te khin ber mai chuti lai chuan kan mi thi chu ka va ena alo meng kur do ne mokatia a dan ngai bok chuan alo la om reng bok si a thla ani chuan ama chuan danglamna engemoni tak anei karingani ma se anin hnuai lama engemoni rum ngut chu thla ani karing ta lo tlat mai peka zukfin fia chu ka chak ta et maya chutia kan re thiap lai chuan akha tokin in hnuai lama chuan ala room ta reng maya achung te chuan an pu chu ani nge yan rina wangin
trap chungin an awa kau chho mai chu an dua zuk kalchil ero an ngam lo thung kil khata tungin pakhat hian zuk kau sakru khai aum hnai la hian tunge zuk hruai ngam le ti a han soi chuan kei chu rang takin ka chuaka ka torchlight kan nen chuan in hnuai lam chu ka pan ngala in hnuai ka lu chia chuan thom omna lam chu ka han ngai chang le a in hnuaya akil deuh hlek laia chuan thom chu a om ta a ka hlau ka rin lo nen han nei chil ta ka chuan ka khur ta tlat maya ka hriat danin thlakau thiam bik hin oma an ko ho thei chuan mi thi chu an lo nung le thei ani ma se ka ko thiam ngu tangemo chutia akil lama hoya ka din lai chuan ka hnunga min zui tu putar pakhat chuan chu kan thla ko tum chu biani om tak hian hla thu aron champa zela zai do le onem tak mai chuan lokir le ro hei kan ngai chia ikal mai kha kan du lo kan tuar thiam lo lo lut la kan tra la hian nem te khai a han ti dap maya chutia han cham dap nu chuan tlemin ka hlau are ta dewa akil lampana ka kal pheidon chuan ani chuan zai do deuh khan o adam lai puwa mi sak zum ani a akal son hlau tange a han ti le a chutia a soizo chuan in hnuai le lama alo chan tur thu a soya kom chak lama tanga lo chan chu atum ta a akal ve le chuan akil thim lai chu ka va pan le ta a torchlight po chuan ka chhun du talova keima wanga akal son mai chuan kain thiam thei don si lova arum ngut chu re a akal son tai mukati lai chuan light chuan ka han chhun le tange nge a akila chuan enge moni tak dum run mai hi alo oma amit ka han chhun chuan atle ve thei ka van nei zel chuan a che hruta ari khuta thok le khata ari phuta in hnuai le lama chuan atlan chuak ta thuta kha putara kalo changang ti tu kha atre tuara chiang dewa ka chhun lai chuan kha tharu ma khan putara chu asuthal ta top maya chutia atlan tlang ta ka chuan komthlang lampanin anguk thlata von maya ka chiang am lo kha tharum kha kan thin ompa vok omna nimin pia an vok in atanga tlan chuak kha ani karing vok omna hi an thori hruk thina tharum emokan ti kha ni karinga ruwa sura wanga tomholna zongin in hnuaya aron kalani ngei karing ole kha thu hau tak mai ziak tu kha Stephen Van Laltlana ni a thu eng mo hi a ziak na save a thiam po hi thiam viau rewa a pe lo ang hu hian le a uluk lo ang hu le a phosol anga lan ang a hian thu te hi a ziak thiam ve phiana amai ro chu kha thu ziak kha tharum kha ti ero hi chu thu tak le hlataka lo cheibol chi ani lo mai thaya chu wangin han hlo em tur po om lova a love story ziate tin hetiang lampang hlau om lampang deuh hlek a ziate po kan la chhir sak zelanga in lo ngai thla zel don nia tharum chungchang hi kan pi le pu te chanchina te an thon thu le ti phung le nga te hian om nge ya soi ve thin ani a tin thlakau an soite an kau ho awanga dam tamial an soite po ti ya chuan om ve thin ani heng hi tak ani em ti hi chiang taka hriat ani lova a then khat chuan kha thlarum kha ti thon thuwa kan ngai thla kang khan vok om na mai te alo ni thin thu an chei thina tin bengina thil a hriat sual pal le a hriat fu lo pal te wangin thlarum nia lang hi hriat ve a ol thin ni in an soibok engpo ni se he khovela hian thil mak tak oi om lo tak le then khatina thil ni ngei nia an hriat si te tam tak lo thleng to thina khovel mun lo om le rang bera an soi thin Bermuda triangular thil thleng te chulai mun le a che vela thlo na le long pilbo zo zai te
an chin hriat lo le mu thei to mi alwa long le thlo na bo pilta chuta chuang te le a thok tu te bo ta vek mai chanchin te po le khabua kan chia thina ni tin then khatin alien san anrin lo lain then khat ero chuan thleng thlok thei mungei ni in an lo in soi boka thleng thlok thei mu mai pi alama achunga chuang aliens te mungei le akom te po kom hial angten an lo in soi bok thina chu tiang thil ani wang chuan manlaya kan pi pu ten an lo soi thin tulum an ti te thlaru man ti te le thil che hrang hrang si huai an ti te tlang huai an ti te lassi an ti te le thil che hrang hrang kha han oi lo ngot chi te po hi ani lo na lai a om ve thina heng hi ngun taka chiara kan pi pu te thon thu hlui le an ti ti hlui atanga kan hriat te ni wangin bel china dolem a oi om rengem heng thil hi an lo tong thinem ti te le eng angin nge kan don sangang tun ang huna hian he tiang thil hi ala om ngai rengem ti te po kan ngai tu a chik jok le om zanei zoka kan zir chho zel te po apoi mo viau ome chu wangin heng thil hi ka oi lo ti top a in ril ruina alo don son dan konga kanin acha sa keima ni lam kan lo in puat sai mai atul ome